Pasaltha Thansailova Bungriata Chutia thiante berin an kalsan takah chuan a khua a har nghal riau mai leh nghal a. A rilru te te chuan thiante hlut dan tur zia te an ngaihtuah chhuak a. A thiante pahnih chu thlahthlam a tum tawh lo kher mai. Engmah han tih tur em em a nei tawh lo bawk nen tuah thing lah a ngah tawh bawk a. Eirel te tan zai an rel nghal a. Chutia lo chet buai vel lai chuan aw ngaihno bei zet mai hian, Kha, kan pasal tha chu i van buai awm ve, tih ri a hre nghal a. Chu ri lo chhuahna lam chu a hawi nghal vat a. Hlauhawm lam leh silai han chuh buaina chi reng a van ni lo em. Tantinchhingi chuan biangsum lang kalh mai chuan a lo nuih ver ver mai a. A lama lo kal pah chuan, Khawnge ka lo chhawk ang che, i chau tawh lutuk ang, tih pah chuan a tih tur ang ang chu a chet sak nghal zung zung mai a. Thante pawhin uluk taka che vel lo enin hmuhnawm tur tak a van ni em. Reiloteah Thante zanriah tur pawh peih fel niin an ei nghal zui mawlh mawlh a. Tumpang sa nen ngei chuan puar tak chuan zanriah te an ei zo fel ta a. Han thu chawl vang vangin Tantinchhingi chuan, Thante haw teh, buk chhung lamah i lut teh ang, thil pawimawh tak sawi dun kan ngai a nia, an ti vat a. Thante chuan a Thante chuan a rilruin, Eo, a kakpui kan lawn nghal mai dawn a ni maw? tiin a lo ngaihtuah hman pek a. A nui chhuak hial reng a ni. Tantinchhingi pawh chu engmah sawi zui lo chuan a nui ve var var mai a. Thante ngaihtuahna a hriatpui a ni chek ang chu. Buk chhungah chuan thu lutin Thante chuan eng thil nge ni ta chutiang khawpa thil pawimawh chu an ti a. Tantinchhingi chuan, Thante, kan inhmuh hmasak a, i pa chanchin ka hrilh ang che ka tih kha zaninah hian sawi a tha ka ti a, ka rawn kal ta a nih hi, an ti a. Thante pawh chuan kan lo ngaithla ang e, han sawi ta che, an ti ve nghal a. A thil lo hriat chak em em mai a hre thei dawn ta a ni. Tichuan Tantinchhingi chuan rawn sawi zawm nghalin, Thante i pa hi Thansailova a ni a. Chhip phir khaw pasal tha niin hmeithai te leh mirethei mi hnuai hnung te pasal tha tih a ni thin a. Pasal tha zaidam leh ngil nei tak mai niin chhip phir khua hian an thlamuanpui em em mai a. Tichuan i nu nen hian intawngin nupa ah an insiam ta a. Hun te a lo liam leh tak hnu chuan pawi ral hoin chhip phir khua an rawn run thut mai a. Khua te an rawn hal a, engkim mai kha an ti chhiahin salah pawh tam tak an hruai bawk a. Thisen a luang zei zui mai a, rapthlak tak hi ni ringawt mai a ni. Tichuan i pa chuan i nu chu tlan chhia a, khaw hnaih bera tlan tur chuan a ti a. In ui tak leh inthlahlel tak mai chuan an inkalsan ta a ni. I pa khan i nu kha a ngaihtuah khawp mai. Mahse, khaw mipuite mang ang au rawl leh hrehawm tak an awm mek laiin i pa kha chuan a kal a kalsawn thei ngang lo a ni. Tichuan, pawi tam tak pial ralah thawn ve mahse, pakhat chauh tan chuan tih ngaihna a awm ngang lo a ni. Vanduai thlak tak mai ni pa chu a malpuiah silai a kah a ni a. Chu hun remchang chu chuhin ani kha pawi pasal tha mang lut a khan i pa chu in malbeiah chauhin rawng taka a thah tak a ni. I pa khan a hnuk a chah dawnah khan i nu hi veng him turin min ngen ta a. Tichuan i nu kha sahlauhawm lakah kan veng ngat ngat a. Mahse keini tan chuan a harsa lam deuh chu a ni. A naupai a hram tawh bawk nen sahlauhawm laka ven leh eitur pek bak tih theih kan nei si lo. Tichuan chhip phir atanga khaw hnaih ber tun ei pianna khua leh i lo sei lenna Zawlsang khuaah hian a rawn thlenpui ta che nih kha. Thante i pa kha ka thian tha tak a ni asin. Tichuan Zawlsang khua i nuna thlenpui zan che hian i lo piang ve nghal a. I nu pawhin i pa hming leh amah hriat reng nan che tiin a bo bang awm loin i pa hming kha a put tir ta che a ni. Tiin mittui tla ngiai ngiai chung chuan an hrilh a. Engkim hrilh lang lo mah se a chiang thaw khat hle mai. Chutah le, a hma tlangval hlim thei tak ni thin kha a danglam chiang hle mai le. A mit chu thinrimna mitmenga rawn inthlakin, Mang lut a maw ni? tih pah chuan a ha chang a thial bap bap mai a. Tantinchhingi pawn hrethiam takin, Thante ni e, mang lut a ngei a ni e. Tunah chuan nang pawh i lo puitling ta bawk a, i pa phuba chu han la ngei ang che aw, an ti a. Thante pawh chuan, Ka pa phuba la tur chuan ka theih tawp ka chhuah ngei ang. Ka nunna hian tuar dawn pawh ni sela, pial ralah chuan ka lawi tir ve ngei ang le, tiin a intiam ta a. An inkawm rei ta bawk a, Ṭattinchhingi pawh chuan a kalsan zui ta a. Thante chuan a pa chungchang te ngaihtuahin a thinrim chu a zual hle mai a. Mang lut a tih ringawt mai chu a bengah a ri nawn tluk tluk mai a ni. A chhungte chanchin an ngaihtuah leh a, lawmna pawh a hmu tho mai. Thisen a inzawmna awm miah loin tiang taka hmangaihna an han pek chu a rilruin lawmthu a sawi mawlh mawlh mai a. Tichuan mut pawh mumang tawh lo chuan khawvar a nghak thleng ta zak mai a ni. Tuk chuan ei hun awm velah chuan buk atanga hla lo te ah tawng ri nawk nawk thawm a hre ta a, a thiante an nih ringin an kuk raih mai a. Tichuan Kapa pawhin lo chhawn nghal thuaiin rei lo te ah buk kawt pawh lo thleng nghalin Kapa leh Vawra te chuan an rawn be nghal sawk sawk a. Mi 15 vel dawn laiin an rawn zui bawk a. An mi hruaiten chu tumpang lu an han hmu zet chu ropui an ti kher mai le. An ri chel chul hlawm mai a, nuam an ti tlang hle mai. Tichuan eirel an han tan a. Reilote a zo vatin tumpang sa nen tuk chuan hlim takin an kil ho ta a. Nuam an ti tlang hle a ni. Puah rel eu deuh an ei hnu chuan an han thu hahdam leh te te a. Tichuan sarep dahna tur bawm rang te an han siam leh nghal zung zung a. Reilote ah inpeih felin tlangval tla hlang the thaw an ni bawk a, an zo rang hle mai le. Tichuan muangchang tawh lo chuan khaw lam pan chuan an haw nghal ta vang vang a. Behliang mun hun awm velah chuan khaw kawt chhuah chuan an awm far tawh a. Tun tum zet chu hla do chham ngei a luh an duh avang chuan Thante chuan a thiante chu an hnawn ta a. Mahse, an ni lah chuan a kaptu chan a ni ngai e, keini te chuan engmah kan ti ve hleinem an lo ti fel thak mai si a. Thante chuan mak a ti em em mai a, Thiante u, nangmahni kah zawk a nih kha mawle, an ti leh ngial a. Mahse, Kapliana chuan U Thante, upa sakah a ni ngai e. Nangmah ngei hi ni hla do chham tur chu an tih tlat avang chuan han tan zui chi niin a hre ta bik lo a. Tichuan hla do chham tur chuan a aw an thian a. Chutah le hla do chham ta mai lo chuan nuthlawi zampui mawlh chu ni aw, zampui hla do chham mai ka nap mang tak e a, an ti kher chu an han nui leh rih dar dar mai a. Tichuan Thante chuan van lam hawia silai han tin vah chung chuan Zampui hla do ni loin Tumpang hla do ngei mai chu an chham ta vang vang mai a. Khawchhung lam atanga thawm lo hre chin te leh naupang ho chu kawtchhuah lam pan chuan an rawn ri phei nak nak hlawm mai a. Khaw mipui ten Tumpang lu an han hmu chu ropui an ti tlang hle mai. Lalzakhuma meuh pawhin leika tlangsang atang chuan an lo thlir vang vang mai a. Chutah naupang panga vel chuan tumpang lu chu zawnin Thante te in lam pan chuan an ri phei laih laih mai a. Thante te in an thlen chuan thenawm khawveng te pawh an lo chuang kai zel a. Tichuan sarep te chu lo sem ve zelin an hlim tlang hlawm hle mai. Engtiang rei nge ni tak? He khua hi salian luina a den tawh loh. Tichuan Thante te thian thum chuan sarep tam tham tak keng chhuakin Thante lo tih thin ti tur chuan an pen chhuak zui ta a. Kapa leh Vawra chuan a ngaihna han hre lo viau mai a. Thante chuan min zui phawt mai rawh u an tih takah chuan ngawi reng chuan an zui ve mai bawk a. Thante thil tih dan an han hmuh meuh chuan an u chu entawn tlak an ti kher mai le. An sarep te an sem zawh fel hnu chuan in lam pan chuan an let leh ta a. Inleng te pawh an thawm a la tham ham hle mai. Thante an kailawn an rap chiah tih chuan nuthlawi zampui ngei mai chu an lam pan chuan a rawn inthen phei hnalh hnalh mai le. Thante phawk chhuak chhunzawm zatin buaina lo kiang la ka ram ka chuan ang an ti thawp sut mai chu a thiante pahnih lah insum thei loin. An lo dir nghal char char mai a, Thante lah nui tha duh der bawk si lo nen. Tichuan hlim tak mai chuan inchhung lamah lutin inleng te an kawm ve a. Eirel te a lo hun chhoh chuan inleng te pawh haw sang sangin Vawra leh Kapa te pawn an chan tur te lahin an haw san zui ve ta a. Thante te pawn eirel tanin an han che sang sang a. Thante chuan a rilru te tein a chhungte chu a fak mawlh mawlh mai a. A nu an en leh nak chuan a hnuk a ulh riau mai. Hetiang em em hian a ni maw ka tan i lo tuar nasat ni. Ka nu i lo ni hi ka lawm tak zet a ni. Khawngaih takin min dampui reng ang che aw. Tunah chuan i fapa ka puitling ve ta a, ka theih tawpin ka hmangaih let ve tawh ang che. Ka nu ka lawm e. Ka pa phuba pawh ka la ngei ang tiin a intiam mawlh mawlh a. Tichuan Thante pawh zanriah te ei khamin Zawlbuk lam pan chuan a kal leh ta nghal a. Zawlbuk a han thlen chuan a thiante pahnih pawh lo awm tawhin an han inkawm bawrh bawrh mai a, lenglen ar a khuang tawh bawk nen tlangval leng chhuak lo chu tlem te an ni ta mai. Valupa Ramliana chuan, Thante, in ram vana chanchin te pawh hriat a van chak awm ve, a ti a. Chutah Kapa chuan lo tawng khalhin, Keiman kan sawi mai ange, kan thianpa hi zawng tawngkam a thiam lo em ai, tiin a sawi chhunzawm nghal a. An ram vah chungchang vel chu han phuah belh chiam ta mai a. Thante leh Tumpang insual titih ten a sawi ta mai. Thante chuan an lo kheuh thin. Ani lah chuan tawp ta nge pawh ti chuang lo chuan a sawi chhunzawm tak tak mai chu. A hre chin ho chuan ngaihnawm an han ti em em khawp mai a. Thante pawh han chibai tha lehin ani lahin dawt vek a nih kha sawi. Khati em em kha ni lo a nia an tih lah chuan a sawituin a sawi thiam em bawk a. Thante thusawi an awi duh ta reng reng lo mai. Thante tui lo lutuk chuan Kapa beng bulah chuan, I va han chak dawn lo tak em aw, an ti sur sur a. Kapa lah a nuih a za laklawh tawh bawk si, an dir ngar ngar mai a. Thante lah chu lungawi lo deuh chuan a hawi a hawi tawh mai si nen. Tichuan rei tak an inkawm hnu chuan lenghawn ar pawh khuang leh tawhin mut zai an han rel chhunzawm nghal a. Tichuan tui taka muin Thante chuan mumang a lo nei a. A thiannu chuan, Thante, rang takin tho rawh, ral an hnai e, tiin a rawn hrilh a. Thante pawh harh chhuak zawkin engmah sawi lo chuan pawn lamah chuan an tlan chhuak nghal a. Tichuan, han hawi kualin hla fe mai a, hmeichher eng rawn inzui duah duah chu a va hmu ta thuai a. Tichuan hmanhmawh takin Zawlbuk lamah lut lehin a thiante chu an kai tho zui nghal a. Tichuan midang ho pawh lo inkai tho zelin A thil hmuh te chu an sawi meuh chuan Valupa Ramliana chuan hmanhmawh a ngai anih chu. Tu te pawh lo ni se an duang chu ka tiin Zawlbuk chhungah chuan lo beih let dan tur chu an han rel zui nghal a. Bung kuan a. Tichuan Valupa te leh tlangval ho te chuan an ngaihdan te an han sawi nak nak a. Khawiin lungrual tih takah an thu pawh a inhmu tlang hle mai. Valupa Ramliana chu rawn ding chhuakin, Khaile, hei hun kan nei tam tawh lo bawk a, a hmasa berah chuan khaw mipuite hi ramri lui lamah kan suan chhuah nghal an ngai a ni. Tichuan tlangval panga velin an hruai ang a, a bak zawngin Zawlbuk tual velah leh Lalin lamah kan lo chang dawn a ni, an ti a. Tichuan an han che nghal sang sang mai a, in tinah chuan lutin an han kai tho hlawm a. Khaw mipuite pawh an hrilh hai hle mai. Ral an hnai a ni tih an hriat meuh chuan an chi ai nasa mai a. Mahse tlangval ten ruahmanna tha tawk tak kan nei alawm an han tih chuan engmah sawi zui lo chuan an han zui ve nghal a. Tichuan Lalmual lam pan chuan an chhuak khawm nghal a. Mipuite an kim ta maw tihah chuan tlangval panga velin hma hruaiin Khaw hnung lam atang chuan ramri lui lam panin an kal nguah nguah mai a. An kal liam tak hnu chuan hun pawh a tlem tawh hle mai. Tichuan Val upa te pawh chuan han sem nghal zung zungin lem chang tur an ruat te chu in tinah chuan in sem nghalin a bak zawngin Zawlbuk leh Laltualah chuan ṭanhmun an han rem nghal a. Thante te thian thum pawhin Zawlbuk lamah ṭanhmun an han rem ve a, inring tak mai chuan an lo chang ta ṭhap mai a. Khawfing chah nan hun tam a awm ta lo. Zawlsang khua atanga hnai takah chuan rorelna an lo nei ve mek bawk a, an thu a mum hlei thei tlat lo mai. A thenin khawhal an duh laiin a thenin khawhal em zawng an nun rawn thlak lutuk deuh lo maw ti pawl an awm bawk si nen. Chutah an pasaltha te pahnih chuan hun a rei loh nan tiin ding chhuakin thu an sawi ta a. Hei khawfing a chat ta mai dawn a, a hmasa berah chuan Zawlbuk leh Lal in kan bei hmasa ang. Tumah zuah hauh loh tur a ni. Hmeichhia an ni emaw, naupang an ni emaw, in hma awm apiang chu thah chi mih vek tur. Zawlbuk lama kal tur ka hoin kan kal ang a. Ka thiana ho hian Lalin lam midangin in lo bei ve thung ang, an ti a. Tha an ti tlang hle a. Tichuan Zawlsang khawpan chuan an kal zui nghal a. Mahse an zingah hian ngaihngam taka kal lo mi pakhat a awm tlat. Zawlsang khua a kal hmasak a, hnehsawh tak maia lo dangtu tlangval mawlh mai kha a rilru a awm reng mai a ni. Tunah pawh hian a la hlauhthawn phah reng mai si a. Mahse an Lalpa thupek a nih miau avang chuan han kal lohna chi zia zang a ni bawk si lo nen an duh ang hian an che thei ngem chu. Tichuan khawchhung an thlen chuan patling hna ri suk suk thawm te an han hria a, mahse lemchang an ni tih reng an hre si lo. Laiawrha chuan tikhan thlamuang tak khan lo awm teh u, nui sang chung chuan a han ti a. Zawlbuk lam pan chuan an kal zel a, Zawlbuk an han thlen chuan thawm dim tak mai chuan an han inrem a. Zawlbuk chhung lam tin chung chuan an chen rang an kau ta thap mai le. A thenin fei nen inring tak chuan an lo awm ve bawk a. Hun liam ta ah let leh lawk ang. Pasaltha Rodinga ten Zawlsang lal in an beih tum khan hlawhchham in an haw ta a nih kha. An haw pah chuan kan Lalpa hnenah engtin nge kan thlen tak ang tiin an ngaihtuah nasa mai a. Mahse tih theih a awm ngang si lo nen an Lalpa Robula hnenah chuan an thil tawn zawng zawng te an hlawhchham dan te an han hrilh ta vek mai a. Tlangval pakhat hlauhna ina tihbuai ve lo leh insual thiam tak mai a awm thu te leh amah avanga hlawhchham an nih thu te an han sawi phei chu Lal Robula chu a thin a rim em em mai a ni. Tichuan ruahmanna siamin a khaw puma hun remchang hmasa bera Zawlsang khaw run tura kal chhuah an rel ta kha a ni a. Chu mi a nih vang chuan tun dinhmun pawh hi an thleng ta a ni reng a ni. Tichuan le, an inring tlang tawh bawk a, Chawntlangpui pasaltha Laiawrha chuan ring leng lawng tak chuan Zawlsang tlangvalte thawiin hai e tih pah chuan a silai chu Zawlbuk chhung lam hawiin an hmet puak nghal thuai mai a. Midang ho pawhin rawn kap ve nghalin silai ri chuan khaw chhung chu a luah khat nghal vek mai a ni. Mahse mak tak maiin na tuar thawm ei pawh awm ta tlat lo mai. Chutah le Thante chuan nui sakin Zawlsang tlangval ten thawh kan hai ve ngai lo e, he lamah zawk aw hmelchhe ho tih pah chuan a silai chu an hmet puak zui nghal a. Midang ho pawhin rawn chhunzawm ve nghalin patling na tuar thawm nen Chawntlangpui tlangval ho chu an tu zawih zawih mai a ni. An silai te an kah ruah takah chuan Thante chuan Zawlsang khaw tan aw tih leh Chempui nen tlan chhuah chu a rual nghal a. Khawfing a chat fel tawh bawk a, khua a rawn eng tan tawh bawk nen patling kei ka ni inti thlah chin chu Zawlbuk tual zawlah chuan an han insam ta tak tak a le. Chemin khak ri nen na tuar thawm nen thisen a luang zui zui mai si, hmuh a nuam lo kher ang le. Zawlsang lamin an kah thluk teuh tawh avang chuan an tan chuan a harsa ta lo hle mai a. Lehlam pawhin an chanchhiat zia hriain a tawp a tawpah chuan pasal tha lai awrh ho chuan mi 20 vel chu an inpe ta a. Tichuan an kutte phuar sakin Lalin lam pan chuan an kalpui nghal a. Lalin lamah pawh Chawntlangpui tlangval sawm vel chu an lo chingchi thap mai a. Chutah le Thantea'n Rodinga hmel an hmu chiah chu thil awmzia a hrethiam nghal ta vek mai. Rodinga lam chu a pan ding nghal a. Rodinga bula thlen chuan rum taka melhin, Engvanga he thil hi rawn thlen nawn tir ngam nge i nih? An ti chang khawl mai a. Rodinga chuan hlau hmel tak chung chuan. Kan Lalpa thupek a ni tlat si a ni, an ti a. Chutih lai chuan Rodinga thianpa Laiawrha chuan a thianpa chu mak ti fe mai hian a lo en a. Chutia naupang hmaa an zam chhe ta mai chu mak a ti ve tho mai le. Tichuan Lal leh khaw mipuite ko tur chuan tlangval pahnih chu an tir chhuak zui nghal a. Reiloteah chuan Lalpa Zakhuma leh khaw mipuite pawh an lo thleng chhunzawm a. Engkim mai chu Lalpa rorel tur chuan an dah ta a. Lalpa chu leikapuiah chuan lawn chhoin thinrim tak chuan engvanga hetianga rawn che nge in nih tih pah chuan an mi mante lam chu an en kual a. Chutah le Rodinga hmel an hmu tel chiah mai phei chu thinrim lutuk mai chuan He khawhawi zawnga hriam i lek loh tur thu kha i tiam a ni lawm ni? Lo ngawi tak rawh, tun tum chu damin i chhuak hauh lo ang. Keimah ngei hian i lu ka la dawn a ni, tih pah chuan lal inchhungah chuan a lut nghal a. Ban lai chempui inthiat chu la chhuak nghalin a lal puan chu a paih thla a, Rodinga lam chu a pan ding nghal chat mai a. Lalpa meuh thinrim chu tuma han dan chi ni hek lo le. Tichuan, engmah sawi lo chuan Rodinga lu chu an chhawk hmawk mai a. Lai awra rilru na lutuk chu rawn ding chhuakin, Tunah hian a mal leh mal a min bei ngam in awm em? an ti tuar mai a. Thante chuan lo chhang vatin, I duh anih phawt chuan heta hi ka awm e, an ti a. Inring tak chuan a ding nghal hmiah mai a. Chutah a nu hlauthawng lutuk chuan, Thansai lo, a lo ti tuar mai a. Mahse Thante chuan, Ka nu, min ngaihtuah suh, tiin an nuih sak mai a. Mahse a nu hmel an hmuh chuan, Ina haw a van huphurh awm leh dawn em? Thante bawk chuan, A kut phuarna kha han phelh to khai, khawnge kan lo infiampui ange, an ti a. Tichuan a kut phuarna te chu an han phelh sak a, chempui an pe zui nghal a. Mahse an inbeih hma chuan Kapa chuan rawn hma khalhin, U Thante, naupang zawk kan awm e, keiman ka lo chhawk ang che, lo chawl tawh rawh khai, an ti a. Chutiang bawk chuan Vawra pawh chuan rawn ti ve lehin, an pathum chuan hmachhawntu nih chu an inchuh titih ta mai a. Lalpa pawh chu nui sukin, Tlangval te u, a tu ber khan nge hmachhawn dawn che u? an lo ti var a. Thante chuan, Lalpa, keiman. He pa hi chu ka hmachhawn ang e, ka thiante hi chu lo chawl hahdam rawh se, an ti a. A thiante pawh chu tha taka biain, tichuan anni pawh chuan an kiansan ta a. Chutah Lalpa bawk chuan Laiawra lam chu hawiin, Ka pasal tha hi i hne nih ngat chuan nungdamin ka chhuah vek ang cheu, an ti leh a. A pasal tha chu a ring tawk hle a ni tih a chiang reng mai. Laiawra chuan, Khaile, tlangval! Pialralah ka rawn bawl turin min lo nghak dawn nia aw. Keimah pasal tha Laiawra, sa leh ral hma zam ngai lo ka ni ngai e, an tih zawm zat mai a. Thante ngaih theih loh zawng tak a lo ni bawk nen, a chempui theh thlak pah chuan Pialralah a lawi tur zawk chu in en ang hmiang, a ti ve chhak mai a. Laiawra chuan kha le naupang tih leh Thante lam pan chuan a dawk chhuak nghal zawk mai a. Thante nghawng zawnah chuan an hlawih nghek mai a, mahse a ṭhelh chiang hle mai. Thante chuan lumsawn pah chuan a ke ah an pawt zui nghek mai a. Laiawra pawh bawk khup nghal thlawpin Thante chu rang taka thoin an hmachhawn leh nghal a. Pasal ṭha tho ta che mawle! tiin Thante chuan an au zui nghal a. Laiawra pawh thinrim taka rawn tho chhuakin a thinrim bawk a niang chu Thante chu a bawhchilh nghal rawk rawk mai a, mu leh mal pawh awm tawh lo chuan a chem chu a rawn vai fua fua mai a. Thante pawh chu lo inbum ve reng mah se, inbum sen reng a ni bik si lo, a awm chu a kak phei duai mai le. Thisen lah chu a chhuak tha duh em em mai leh nghal. Chutah zet zawng Thante thinrimna vawr tawp a thlen chiang hle mai. Laiawra bawk chuan Thante lu chhawk hmawk tum chuan a chem chu rawn vai chhuak lehin Thante chuan lo bum zauh a, rang lutukin a hnaih phei nghal a, a kawngah chuan la lawkin an bin nghal thuai mai a. Chutah nghak tawh bik lo chuan kalchilh nghalin a rem lai laiah chuan an hnek tak tak mai a le. A kut thlak a na bawk a ni, rei pawh a hnek hma chuan Laiawra chu a chau der mai a, che thei tawh lo chuan a mu zui reng mai a. Thante chuan a chempui lahin Laiawra lu chu an tan chhum. Thante pawh a awm atanga thisen a chhuah nasat em avang leh a chauh em avang chuan a tlu ve nghal hnawk mai a. A thian ho a thiante ho chuan rawn buaipui nghalin rang takin an in lam chu an panpui ta nghal a. Tichuan bawlpute nen chuan an han buaipui nghal a, thihpui tham em ni lo mahse taksa lum lai a ni bawk nen thisen a chhuah hnem em avang chuan ngaihthah chi a ni ngawt lo va, ngaih han tih that ngawt chi a la ni bik lo tlat a ni. Tichuan an buai laih laih mai a, Laltuala erawh chuan an ni man te chu Lalpa chuan Vaukhana na tawk nen chuan an khaw lam chu a pan tir ta a. Chawntlangpui tlangval te chuan hlimna na men lo a ni ngei a ni tih an hrethiam ve ngei mai. Lalpa zaidam zia leh ngil neih zia chu an hria a ni. Mahse an ngaihtuah ber erawh chu Thansai lova insual thiam zia leh a huaisen zia mawlh mai kha a ni. Chutah tlangval pakhat chu rawn tawng chhuakin, Hun liam ta lama pasal tha Rodinga nen a inbeih te pawh khan U Rodinga kha a che hman lo chu nih kha mawle, khatiang em em a insual thiam leh che rang kha ka la hre ngai lo, a rawn ti a. Thantea chanchin ringawt an sawi mai a, khaw lam pan chuan chak tak chuan an haw zui nghal a. Thante hming pawn khual a kai tan dawn ta. Zawlsang lamah ve thung chu erawh chuan an pasal tha chanchin chu an ngaichang thup mai a. Mahse, Bawlpuiin ngaihtuah awm a nih loh thu leh a lo harh chhuah leh vat tur thu a sawi chuan mipuite pawhin an hnehna lawm turin an sa hawk thei ta. Zawlsang khua pawn a vanglai a hmang chho tan dawn chauh a ni. Tichuan mipuite pawhin Laltual lam pan chuan an kal khawm leh ta a. Lalpa chuan Thante dam that velah khawtlangin ruai kan ṭheh ang, intihsiakna kan buatsaih dawn bawk a ni. An ti chiah phei chu an ri luih luih mai a, nuam an ti tlang hle mai. Tichuan Lalpa chuan I chin tawh ang u le an tih takah chuan thuawi tak chuan an han chin hlawm ta sang sang a. Tichuan Thante pawh a thiante pahnih chuan awmpui rengin engtikah nge a lo harh chhuah ang tia ngaihtuahin an tei an tei mai a.